아무것도 없는 래 뭐야 줄래 나 심심해 인어면 오메 뭐야 이담 참어 답다 이거는 랭 말로 배우니 나도 좀 야 너가로 로루로 해 파스토르 해 로레로 로추로 뭐야 주도히 일로 있는 뭐 pastor kalau ini nih apa ya 뭐야 zu ina trong hianin income do lo tlat mai ya unlai cho ka be dong an ya chawang 뭐야 zu te in to lo la pastor hey in vela hi atui la tok van raman ni mai 뭐야 tin ngai lo tlat van ram ang ka ti cha kha in du lo ni ma ni cho ka pai mai yang pai la chu ko du ber lom achan chu zu hi thalaw ni ni lo ga yu hi cho mi na thalawan ti nan hian ke chu na thal lo nak ka helo ba tak satan hi chon le la ma chon ha dam na ka nia ani chuanin tun lai eng na ngai tho thin tun lai chu na po hi mul man lo rem rem ni mai ani chuanin na te nei lo ni chu kan bula te on thok vela nia kha chu kan ngai to don nia pastor ikatingin ha te lo tho ve a pastor ni lo mi he ing thang ei tho ve a dik tak chun mo pastor kan ni lawa chu tiang an ni mo hoi itinerary man ka thin rim tek de ma sela in tur chu ka du ani ani chuan inila ni mai na ani chuan inula kha pakhat ve ve pastor nga kan kol lo chun sem min man chu lo na achan chu pastor ngin koran chei box rian mi pon pastor mam tim ron chu bai sup supa chuan ke pon klau chu bai ve mai ani chu nia tha lo ha ina thiula la siêu chi mo prat tok don la mala kwa man inula chen man ni khan ka thian pan se ren chen min zo ta ko ve la plang sang bar hi nge tia chu chu ka thi la isen khowe tang sang bo so phong tang ti de phong pui ta sang ber opportunity se khan thli le phot ta ya kan chi cheu don lom nu ngai so
หนังอีลันngoro kala nai thong pui tlang mo sang ber kalau la sangai lo ni chu nia anh tin tin ta he sang beran tia a thu tang nge an sui mai nge ti po he ka riet thei ve lo ke po tu ka phak tak kha aya sang sa duan ing he moya khovela tlang sang ber chu mo chapau na tlang hi ni a dik khop mai po ani la thiep pa thil pakhat ka jo dang che min jot la ar nu nge ar tui tu jang nge a u pa jo artui ni arnu ni ar nu to khoi tang nge so ka ni artui tlang ar tui to khoi tang nge chho arnu tlang i jo na a in ka jo na he a tha jo ka ni he thuyền tu arnu nge upa artui zona mlo an sak ta kam lo chan sak ve nge chu thuyền tu ko sal lo ni artui nge upa arnu ni siat chuanin komena tan mlo chang don chu ni bye bye you like subscribe ka lo ti ve nge don